Brian chu ai ngai tua wanga chu min hu chuan hnuai lam en chungin alu thing mat mata a theilo Alexian dam doi lama thiamna anei an mai thei ma se heng laia doctor te hi ka ring to ka Alex sai ti hi entikama ka pundon chuang lo adia Timothy chuan a u chu a min theidon lo ti a chiang ta Brian chuan a fanu chung chang thu thang nga ka lo thut phot mai chu adu ni daka khatnu chuan Susan chu agon lut ta Brian chuan enge khriat chak to khop mai enge chanchin alo ti wata Susan chuan ataksa a fit deuh hun kan nga ka zet nangin kan nga ka rang theilo a ko chunga thi a put le tlat maya anna ko ke dangin a chuwa pa nai zel bok chu wangin tuna hian kan zai ngal mai angai don ani atia Brian chuan soi tu mai po khelo Susan chuan kan zai ngal mai lo chuan zanin hi atua ka thengem ti kan khatlat lo methiam tam tak kan be kuala zai ngal mai turin thu min ron ngal veka atilia ze panei lo khop mai zai po hi ke ma ngain katimayang antibok Timothy chuan nang mani zayang mo a chak lo via vin ti tiro a hlo tlin in ring chia mo alo tia Susan chuan nia aris chu sang khop mai ma se tun din hna chuan kan du thlan tu nei that ber ani tlat Brian chuan a hlo tlin theina ret an zat nge tina zota Susan chuan soi a khe khop mai ma se nie arai chu sang lo hein zaina hi apal tlang zowa adam that le theina tur po za somvel chawani atita Susan po chuan a hu por khop maya tunma alo khoi ve to ho zong zong ai point haili chu a khek don ma se du thlan tur dang an nei to si lawa mithiam tak tak midang po omnol ma se tuna zainghal tur ani towa an local chung nen an ngak thei to lo ni ho tu nu aniangin mo phurna zong zong chu akowa angat ta ani Brian chuan za som chau mo aron ti chuaka a khur ta dat mai mithiam tam takin rona ti chuan za som chia adam chua theina ani tak tak mo a han tia Susan chuan ni e kan khathiam cherom ma se kan soi howa kan zirk chianga chuan kan enkol na wanga ilung oi lo khan ifanu hi adam pha sot don chuang lova chu wangin thil ni na khathiam chunga kan tran ho ngai zo kani o atia Brian chu han ngoi le de wangwanga chuta Susan chu a ron tung chuak le a boi thlak em mai chu haili hian lunglam natna alo nei sa chu chuan alung phu hi ati chak lo zual hetianga a han accident che hian alung chak tok lo sa nen kan zai chung po hi atlina ngem ti hi in nel tham tak anita ni alo tuak chuak theini poin adam chho zera ngem kan chiang bik lova chung zong zong ka soivek chan chu tuna hian thutluk na in siam ngai chuti chung chuan kan zai thodonem ti hi in thutluk na ain ngata ma se thutluk na in siam vat ero angai don atia Brian chuan a theilo hei hi thil a thlak takani atia angai to na buaya ano ken lai chu chuata chuan a pai ke chuai mai a fanu chu a thi ngei don nia khiatna aneita Susan po chuan ngoi rang chung chuan angai changa chuta Brian chuan in zawai hian lak lo veken ni a han tia akuna amitui atla zoi zoya tuna chuan a beidong ve tron ta akon hoi chuak le anira tuna hian zai nga lo taula naktuk thleng numdama ala om theina chan si sangem atelia engmai hi chiang to lo a thei mai thei ma se a thei lo mai thei bok antia Brian chuan ngoite ai an kol tu doctor thiam tak thil mak thlen tir thei ka ko don a ron ti chuak ta hlol mai Susan chuan a soyom zia chu khathiam che dawa ameng phok na sa tamai
Brian chuan doctor ka ko chunga adin mun alo dang lam le hlau ani point ron soi ngal ftang chewo ati boka Susan chuan midang po ko ang ma se ti thei an nei bi ka ring chuang lo a chan chu ani point a doctor thiam mel khriat ne zong zong a bevek to ti ngai na thot an khoi bik lo ma se to pa a be seina la nei chete chu han ti chet sak adu bik lova nie kan lo ngai chang lenge tin a chang ta zo ka ma se gai lutuk lo la ka soi to kha eng din hun po kan thleng gop thei to nia ati dea Timothy po chu bedroom a avain thiar loka Susan nena anin biak na zong zong chu alo khe ve ka la kon chuak ve chia au chuan ti ngai na khriat to lo thu alo khila chuta Timothy chu rang takin chuaka ama thanem ngai na in police station lama chuan avatlana a hmun avathenga a chunga chuan atlan lut ngal deuh pop pop police officer hena chuan khoya nge Alex kha ti du ngal deuh om go matuma ma se akin lo tak main Alex chu hola chuan alo thua police officer te chuan an lo kil deuh lai mai pakhat te chuan Alex chuan alo ena an dam lo na le en kol an ngai na lai te alo khil den mai Timothy chu ding chota thil thleng chu han ena officer ho chuan Alex chu an lo rin mel em lom mai box sia lunglam thalo te chuap chak lo le pum chak lo te nat na chi khang an lo nei ve tho hlom la taka chun te chu a en kol dan tu alo khil me ka ni officer thun khate phei chu ake pang chok kha an lo ti me ka an taksa chuan hriau hian lo vit bu deuh fang hlom mai poka police station chu clinic te naw ani rangot mai chuta Timothy chuan rai real chi ni ro ti hriain avatlan lu deuh loka Alex khongain min pui ka ngai a kon ti lut ta hlol mai Alex chuan ngati mo nang te chu hrisel thalom alo tia anui sang mai chulam ani ro kema lam ani ro Baltimore General Hospital a milo zuila ka u fanu heili itampu yangai atia ka thei ka ring lo a chan chu helai mun hi ka chua san thei tat lo atia chuta officer dang ho po chuan nie helai mun hi a chua san chuan kan ta na poidon police station chua san lo tuwa vengtlat tu te kan ni an lo tia chuta detective not chuan Alex hi alak chua thei lo in lak chua chuan ke zo khi zel ga tan pha mayang alo ti ve bok chuta Timothy chuan chulam ko soi man lo tin Alex chu pot thowa aka rom na lama chuna kai pheya rang tak mai chuan a chua pui te rom mai medang ho chuan lo dang ta nge pon ti chuang lova ngati nge mole o ti chung chuan an en liam ve ta ringot mai chuta le kalkonga chuan Timothy chuan haili din hun chu a soi pa soko chunga chunga atlak dan le alliam dan zong chu a han soi zunga chuta Alex chuan Lindsay khachuak thut Lindsay po kha soko chunga chuan nuam ti tak ani thina chutia angai to na kom vung lai chuan Alex ka soi chi ngai tha te ko alo tia Alex chuan Brian Trumpui chu achak te chiam lo ma se Timothy hi chu achunga athat em awangin a thuwa oi ve mai chawani minisom nuwa damdoi nan thleng Timothy chuan Alex chu Brian po a hmu pui du lem lo haili omnalama chuan a khoi tlang hala ti chuan an lo exam to na le x-ray result te chu Alex peturin atia an ron pe sang hlom chuta chuan le Timothy chuan Alex ka u wang hian hangsat na satak itok ti chu ka khia ma se khongain chumi wanga phuba lak chutum lo la a fanu ni wangin phubalak nan I man lo ka be seine o atia Alex chuan an exam na result chu han en deuh wanga chuta ente nang hi huat na chaka nei lo ma se I u hi chu mi thwa ni lo chu wangin ama biak ka du lo ni atia nie I biak angai don hleinem tuna khui chuan haili hi min enkol sak phot la ka du ni I tampui thengem a han tia
Alex chuan hei dei taksa chu han en dik vela amar phu te han cheka a to pa chuan ka tampui theyang atita Timothy chu lom khop mai chan sanei sangem a han ti wata Alex chuan za ni mai a han ti lia chu ti lai tak chuan Brian le Susan kha an ron lut vela chia Brian chuan ngatinge i ron khoi ngal he pa hi ngatinge he pa hi ron khoi bel ani lo chuan station for san thiang lo sin a ron tingal do ton to na ma se Timothy chuan bel na tur chu kam boi pui mek mai chana ama nge ron kal lo chuan heili nun na hi kan chan do na sin a han ti zuya Susan chuan Alex chu ena i chan thei chiang mo alo ti Alex chuan te rang mai ati le rang ta Susan chuan thil a thlak takani dam doi lam thiam mi somni kan neya anni point an thei to pan chon huwa za somli vel chu adam theina chan so mai thei an ti chau sin nang hian tu na mai khan yen thuak thuaka engtin nge yen kol dam thei mai in rin atia Alex chuan an ma ni ti mol pho adu wang mufema do soi ni in angai deu chuta le yen kol dam thei tak zet ani chuan i chan chin hi kalo la khemi lo ti na animo atia Alex chuan ani mai thei mi te angin kaim pho lang ve ngai lo ati Susan chuan nuya ani chuan engtin nge yen kol don le khoi lai hi nge i zai don engman ro nge man don a han tia Alex chuan zai kha po ngai lawang akipang chok kan mang mayang chu atia Susan chuan a thlak lutu hetianga akipang chok tu manan mangai lo engna ma wa thok su atia Alex chuan thil hi kan khre chin pialam chu ngoi mai a tha khria o mang takin om su tin chang le deu fok Susan chu a hanin kwang kwa helai hmuna lo thleng thei tur hian eng thil ngei lo ti to chu ka khrelowa ma se ke ni hi dam doi lama thiam na nei sang tak kan nia chu wangin ian kol tum dang kha chuan om jian ei don lo Timothy le Brian hena chuan he no pang hi do soi mang ani hi an kol tum dan mang khan tu man he tiang hak sat na to hi an en kol ngai dawa in bum ti su atileya Susan le naw da chuan Alexa chu an han en mai po hian an ring lo ngal em ringot mai boka Timothy chuan Brian Alexi a han ti don chowa ngoi mai te Alexa iti hi Susan phalna lo chuan ma kalak tir don chuang lo athiam na hi ke chuan ka ring vel heinem chuan case nei lai miswala pu hian minun na a chan thei hi ka ring lo ni chu tiang mi hring chu ni lo atia ani na taka chuan Alexa hian en kol dam ta tak se Brian chuan a case chu ti top saka chua zaren mai kha tul don nia khriat na ne ya chung vela ngai to wang chuan in rol lo se adu zok te po ani chuta Alexa hena chuan voina hian kanao wang chawin ke en dan che dang ti khriala engpo ti la I case kha chu angai rang don engma hi ram chang alak a theilo an ti zungzunga Timothy hena chuan ani hi chu lason phat mai te u doctor thiam mi dang ka ko me ka an local don an ron thleng trap tawang atia Timothy chuan thin rem deuh tak chuan voi kha chia ka thu hi ngai thave te Alexa hi kam be se om chun le merin tlak om chun ani ateu lo mai a ron ti let wata Susan chuan Alexa en pa chuan thiam pa chuak mai ta che nang ma wangin u naw anin muthiam lo mai don atia Alexa chuan ka thuwa local pok ani heinem Brian hena chuan ka rin ai ni chapo tlat mai Timothy wang chawin haili hi tampui ka tuma ma se tuna chuan I chapo zia ka hmuwa helaya hi ka du dan ani hau bik lo ka chuak ngal wang do ne atita Timothy hena chuan min kha thiam don nia chuan in thei top in lo chhuat on nia atita bok Timothy chuan Alex lakal te su I thil ti thei ka hrialom I trampui du lo ni lovin I trampui am phalo wangin trampui tum lo mai chawani atia Brian chuan khatia chel kwal kha ngai lo chuak mai te se a ron ti lea Alex chuan chiang de ofek fok takhian
tun chia ka soi leng hai li kha ka ti dam theya ram chunga hian ati dam thei om chun po kani mai thei ma se ka trampuin du lo chuan ka chuak mayang in chi lak suang cheu atia brain chuan in chi ga ateu lo lu tuk nang ma chau hian I chan the moi ti tak tak ani mo kan khiang chu nang doctor pa ngai poni lo doctor pa ngai tak tak zo trampui du tur local mek nang ai fe chuan akin tlak zo khang atia chuti lai tak chuan nurse pakhat hi lo kala doctor chu lo thleng to atia brain chu hlim khop mai ole tuna chuan a fanu trampui thei to chu lo thleng ta chuta Susan chuan Alex chuak to mai te kan mo to lo che alo ti ria Timothy chu thinrem takin a han oma chan le te tum ma se Alex chuan khap wata brain le midang ho chu doctor lo thleng omna lam chu an va pana chu doctor chu chal kolvul to hi nia anauten an ron ji ve tham bok Alex han mu chuan chu doctor pa chuan he doctor ilo om ve lo avalo mum ve atia brain le Susan chuan enga tin khathiam lo khop mai engtin nge doctor Liam Fox chuan Alex chu a khiat dai thei Alex po chuan mak ati ve tho doctor Liam chu a khengai bik lo engtin nge minga lo ko chat thei aza mel mai le ngala engtin nge doctor Liam Fox chuan Alex chu a khiat thei Alex po chuan mak ati ve tho doctor Liam chu a khengai bik lova engtin nge amingin a ko chat thei le aza mel mai le ngala Alex chuan chu pa chu tunge ni zo chian han tuma ma se midang an local belea an ni chuan doctor Ambrose ani hi mai chana kan mu ve theita mo an lo ti leya Brian le Susan chu an ka an ang hau to heng mi te hi ram chunga chuan medical officer lian tak tak an nia enting nge Alex chu an khiat em thei le te chuan le midang an local zela Alex mo piang chuan Alex chu thatakin an lo bezel mai an mu chu an lom mel em zel maya Alex ngei po chuan chung mi te chu tu te nge an ni a khachi a bik hlom lova pangai tak chuan alo dong songa ma se atong zui tam te dua lem lova pon lama chuan chuakin lifa chuan a chuang ta Dr. Fox pe chuan Dr. Ambrose an ni le o lo in ankle thala kan lein mula don nia a ron la ti lo chuta Alex chu angai tha thei do avalet le ngata Dr. Fox na chuan enting nge min khiat thei nang te chu medical lama chuan khiat lo chin ni hleinem Dr. Cook zirlai kania ama tangin I chan chin hi chu kalo kha thina lom atia Alex chuan a kha thiam ta deu Dr. Cook chu tun ma deu chuan a clinica lo len chil a lokom atuma ma se Alex hi boy em awangin hun alo pechi alawa ma se chuta tang chuan Dr. Fox chuan alo khriat vengot theidan tur kha a kha thiam ta ni ani chu mole tin thatak chuan a kalsan le ta Dr. Cook ta chu Brian hian phone pon a bengam lowa a phone ngam jok a zirlai Dr. Fox chu akova ma se Alex kha Dr. Cook point amu mai thei lo alo ni rang zo kem niang zona tam takalo om ta tup mai Alex chu tunge mo ni chia le tia zona an nei mek lai chuan Alex po pon lama a chuak ta pona chuan ka changkang tak mai alo dinga a chung tang chuan lensi marvel alo chuak ta zan mai smart takin a in cheya Alex hnena chuan ka ron thla don chem ni atia enting nge ta hian kom ti khiat thei tin achang le ta a iom na chin khatu chuan en thatu tam tak ka nei velom police in an man che tang khan iom na hi ka kha zela chuan dam doina ikal khan heili accident thula ikalani kaloring thiam hala chu wangin ka ron kal ta hala ni enge an tak zel atia ka chunga chuan an lu duna an ti ti pa Brian chuan ala chua du chuang lo che em ati le bok
Alex chuan han thu ha dam deuh pa chuan chua phal chuang nang a boi thla khop mai chu soi lo a fanu po ke en ko la phal lo Timothy chuan min ringa ma se Brian kha chuan min ring zo ve tlat lo min not chuak ani ber me ang chu doctor thiam tak tak pathum lai mai kowa ti chuan hei ke po ka zelen don ta tho chuan email atia Lindsay chuan a not chuak chemo awan mol tak a thil ti chu kha chiang lo to pani chu atia Alex chuan ani le khang doctor pathum tin an minga soi dia ta khang ho khan hei li chu an chan thei i ngem atia Lindsay chuan ka khelo le chulom te chu nang ma ni khriat zong takani zo ang chu engei ngai dan tina zot le ta ka ngai dan chuan ke ma lo chuan an ti dam thei ka ring chi lo khang doctor pathum te po khan an thei top chua ma se ka khat vel chu anun na an po se sak thei ma na ti chawani patram puina min nge na ni chuan pui po kha ka hnial chuang lo ma se Brian kha a thin lunga chapo tlata ka tiang kha chu ka tan ti vak ngai na lo ni atia Lindsay chuan Alex apoi khop mai zela itang lo chu ani sia atia Alex chuan ni thiam lo pon ni theinem medic lo kon tonga chu poilai be chu ni mai atia chuang ka lo khria danin highly accident na khani om ve an tin ka khria atita Lindsay chuan nia isoidik mei che pakhat che sual lai ka va muwa ka va boi pui vata atran tel chuan boy na fanu ni ti po ka khasa bik lo helmet a khuma wang khan tunge nei ka kha thei mai lova boy na fanu ni ti ka khria da wang emo khria da wang emo pon ni chuang lovin trampui ngai chu ka trampui ya chun leu mai ati ve a chuta Alex chuan ilo dang lam ta hle mai ka ti mei che trampui ngai ne ravin bedang trampui tu ini to a tuna chuan ipui tling ta bi khop mai ti a khatia min fak chiam po hangai chuang lo nia atia Alex chuan fak lo thei poi ni lo tun nai mai a ithil ti ho hi atu em ani kemin trampui na tu ga ithil ti zong te engtin nge iti thei ka khawek seng lo trampui tu chen omani ngot lo chuan a han tia chuta Lindsay chu a ron nuya nia isoi diga lom min trampui tu chu an om nge mai ma se ma chu tu nge ka khabik lo nang ma trampui tu chu hian thil an ti thei ti min khila ti chuan an soyang chuan ma kala ta zela hemidin mun he kalo thleng ta ni hi chuan tuna khui chuan ka trampui thei che hi kaloma ni atilia Alex chuan chu tu nge ni tang le atia tu nge khelo mo ama chuan kanin khathal tu ka ti sin atia Alex chuan ani mo inin mutoem eng mel pu nge kumeng zat vel nge niang a han tilia ataka chuan kan lein hu pik lo phone kal tlang chawin kan lein bia atia ani chuan eng tin nge erin hal mai thei mai chana mu mi lo rin hal chu a hlom thei vio sin atia chuta Lindsay chuan erin lo thei pon ni thei Jeremiah chungchang information poimo tak kha Gmail kal tlangin min ron thon veka zong chu nangma chan chuana na man ron tong kai tak kha ni sia ti chuan ka ring ta hei ka rin ang chen Jeremiah chu atlan bo ta nge nang po tuna chuan Israel tak hi atia Alex chuan chu tu nge niang o chu tiang taka thil ti thei chu tu nge ni don ta le chu ngai tua mel ma le thian tha chu tam taka ne ya tu bek nge a kha thei lo ni Lindsay chuan khang information zong tel lo kha chuan police laka po in soi filim ha ve ngotang ma se van nei thak takin i filim thei ta khra mani kha atilia Alex chuan chan som chuan chu i thian ne na mai chana lom thu sei chu ka du khop mai ati chuta whistle pakhat hi huwa Alex chuan hi khoi mi nge atia heli ka chan lai khan sakor thunun na ta na an pek anti kalo lokol tha nei kha idu chuan in nei theyang atia hinga tan nge mo whistle chu ka tiang le o tin an nui hoka ma se sakor thunun na ta na whistle hanin pek chu dang dai hle mai tin ngai tu chun zom ti chuan le outside clinic chuan thleng ta ka tanga a chuak chi chu candle le sophie le midang dang po chuan an lo dong songa
a then chuan an kua ho alo mo me mai zan ria tui takikil ho tengu tin an ri lai mai an pu ber police ko ta tanga a ron chuak le thei chu an lo mani candle kom lo chung zuga clinic ilo en kola wangin kalome atia om lo chung zong khan candle chuan atul alo tia thil thiam chak tak mai ani wangin dam lo en kol dam po engama za chu athiam hana chu wangin mol phol tuk lo chuan an lo om ve khama Alex chu alom vio mai ma se le lama chuan lo thei lova chutia an en kol ngai chu an ma son zel na tan chuan atangkai le loi sia candle po amizia danglam ve hlek tuna chuan me che fel taka achuak tran mek toni candle chuan alom ome helai huna na tho hinuam ka tia ka hun kal to te chu thei ngilin nun thar nun hi anuam ka tia nangin chance min pek le wang hian lom thu sei rang tur zok ka ni sin atia chuti ai chuan sela kha motor suda wanga aliam kha aladam fel chi alawa chu en kol turin an ngena awang lai takani chhovea ma se hetianga hliam na tak atur hi amalam hun zelatan apoi ka hlawani ati Alex chuan sela chu kemang kalo en kol donia atia candle chuan ai en kol na manso a hau tak don khop mai khoi tangya poisa kan na yang ti pongai tuangai takani atia lensi chuan poisa nei dan chu ka khialom Alex chuan engtin mo aron tivata doctor thiam ber contest a khan pakhat nei nei thei chuan aron ti chuak ta a phone chu an honga competition an nei tok chung chang an ziana chu INT ga pakhat na chuan maktaduai khatan hlodon ti chuloin zia kul mai Alex chuan he competition a hian telatum mi lo khania ma se tuna chuan poisa an ma molai tak alona ta sia a telve mai chu angai mai thei mi thum chia hun an nei to le hal chu wangin anin bua se zung angai ten test nei ve phot angaya chuta thanbik chau chu inti siak na tak taka chuan an tel thei dona state competition a chakber an zonga chuta chakber chu national competition a an tel lenga chuta chak chu rampum huap choi moina baka poisa fai engama zat an dong don mitam tak chuan tela Alex support chuan chiang zo ka an nu chuan telve mai chu atum ta ni theory exam a dona wangin a in zero veng hal chak dona ni tunge trompui tu fel tak kha ti zon chualam po alang le lei thei to lo in ti siak na sang zo ka tel thei turin a in zero ve tat lo ri phot mai candle le midang te chuan an ti buai lo wa atel lo pon clinic chu an lo en kol ve thei ri viau to a Alex support chuan thil dang angai tu man lo a in zero na sokhop mai Stevie po ama to ka abuai Alex nena an company din ve chu abuai pui tok a Alex chu competition a atel vedon ti a khian nu chuan chote chum saka e rong te bol saka e tu thatak takale saka a en kol de top maya Alex ti tu zong chu thiam taka injole le khabu tam tak chira reten te sa tlin ngei chuni ani thumna lo thlen chuan Alex chu zing taka thowa ti chuan tuk thon ein exam tur chuan a kalta chuta a phone alo ria a han la hello Alex do sakna ka on hlan do chia an ron ti Alex chuan kalome atia engtin nge Timothy chuan competition a tel don ti chu alo khiat le man a kheto biak lo le chuta pakhat nei ni ngai ka be se mai mi ching chung pon nang chu ni thiamang alo tia ma se national level chu a ve de thina nia o chumi wang chuan zam lo la loman pakhat na chu ita tu ani ti ka chiang atilia min ring to ka lom lu to ani ti chuan heili chu nge an tak atia Timothy chu a o choi ta ngai mai thei top an chua ma chu son bezel ma se al ha chuak thei lo brain hena po voi tam ka soi to ma se ian kola du tlat lo tuna chuan adu lo poni to lo handu le no kha atlom ve de to nin ka khia
diploma alanin ka khia atia chuta a han tho hala Dr. Fox chuan thei to pa chuwa ma chu a son ve hlek hlek ma se ma son muang khop mai nang chuan en kolla a ziom deuh chu kalaring fan atia nin hi liam ta chung khan Brian chu biak atum thina ma se Timothy po chuan a u chu a bel hei thei to lo Alexa ai nol chu adu lo tlang ta aniang Alex chuan lo lungai lo tuk lo la ma son zel te chuan ataksa achak to khuna lo tling takin an zai mai don alom atia chulam phei chu karing che lo ma se poimo beka chuan I competition kha pakhat na lo ni phot mai te atia an nui dun le hokhoka engponi se ke ma to ka boina ka nga khop mai dam toy thatak mai a oman tia chu ka zong me ka ni hi ma se mu mai mai a sa ni ome mitam tak pon chu mi mu tum chuan an thi sen hial aluang an ti chu mi chung chang chu ka chuya ngai don ani hi engponi se du tok phot teang tin phone chu Timothy chuan da ta Alex chuan Timothy chu sei chu ngai tuwa dam doi healing powder ati chu a soi dang kha chuan chu mi chung chang chu Riley poina khiani na soi chu wangin lin si chu a khil tawata nangin he powder chung chang hi chiang zo kin khriat lo tum te a ati le chuan ma chu exam turin hola chuan akalta mi pon lo tom khop mai mi sang khat vel an omanga doctor competition chu thil mai mai ani ro tia khathiama chu ti lai chuan perfume rem tui tak mai hi a khia an hoileta mai chau chuan Alex an ron ti an hminga ron khatlat chu ti ron ko tu chuan mel a hria ton hu ani ma se tu nge khathei mai lova chuta min kha to na nge Melissa kha atita Melissa mo idang lam ta hle mai ka hai don che lo mo le atia Melissa hi tu kai tu kha nima se tuna chuan nun hlui thil chu thei ngil ve to niang thatak chuan a beta thowa Melissa chuan min la khia te ko heta hian enge ron ti ve don atia Alex chuan engmo ka ron tianga heta chuan exam tu ka kal ve kan ni hi atia chuta Melissa chuan ani mo Stevie ai chuan ka thazo ke mo ka tia kalo kha sula ne mo hela hian ko om don ti I khriat wang ni lo se eng wang nge heta ron kal ve ngotang ko om don ti I khriat wang ani lo mo medical lam la engma thiam nei nei box si lawa engtin nge nei thei atia Melissa chuan Alex chuan star mo ti tlat mai nia Alex la chuan I kha sula ni doctor ka ni to lom chuan nang ma zo khe medical lam chu I kha mi lo zo kin ka khasia atilet veta chuta Melissa chuan a thian ten hena chuan ho kal photangu atia an kalta exam hall ma chuan an luta Alex chuan mak ati hle mai engtin nge Melissa chu medical lam khemi lo ni boxi heti anga te kon telve thei zo engwanga kon telve nge ni a kha thiam lo theleng mo tak chu omani nge yang chuta Melissa chuan a thian ten hena chuan ho kal photangu atia an kalta exam hall lama chuan an luta Alex chuan mak ati hle mai engtin nge Melissa chu medical lam khemia lo ni boxi heti anga te aron telve thei zo a khathiam lo thil enga motak a omani nge yang Alex chu Melissa ngai to lo chuan hall chunga chuan aluta a exam tur chu angai tua a thutna tur chu hanzunga seat number za serina a thutna tur chu lo oma maktak main Melissa le thian te kha amma an thu vele ta chat bok Melissa chuan Alex ka soi kha tuna po kabul nai te a iron thu le ya helai seat chang tur hian tu te nge moi tham amak ka ti tinge min zui zel le atile ngal deuh bok bok maya Alex chuan a chang tam lem lova helai hian exam tu local mai kania ati ani chuan exam la min ron nei zel lo hian chuan medicine lam hi khriat in nei che mo zona chan tur za vel a kon kal dona mark za somnga mark som ngai mu thei chuan min ron zui zel theyang
mà xem mạc sum nga pei mu lo chuan kabul hnaiah lo om to lo la a thaim atia Alex chuan chu tianga inram siam ngai lo nang hi ka zui lo che atilea chu ti lai chuan an hmalama chuan papakhat hi lo kala Mike ala le beng cheng to lo wila phone kha daila switch off vek tu ania in zinga mi za hi thlan in ni dona next round in thleng don tina ani chu chuan beng cheng lovin tong lovin in zona te changula dan bo chin om chuan in tam tho boka kanin ran don lo kan chua tirang hal zel don chu ani chuan chu mai ni lovin Anton kan man phei chuan kumnga chung exam thei to lo tuwa khem in ni bokang tin uncle dan tu le an endik dan tu te chu a han sui fia zung zunga an mani veng turin midang te po chu an ron lu deuh sap sapa ti chuan le an question paper po an dong trap tuang Alex chuan a pencil chu han phora a hanin bo sei tron ta question paper han sema han veng vel tu a chuan Dr. Troy chu Alex chuan a mu fu tanol mai makati khop mai Dr. Troy hian amusement park bula khan a enkol zedo ema wangin miriami kha atilhum trap towa tuna exam duty atang lea ava fel file lo ve o tin angai tuwa ole paper an sim zowa in hunain trane antita zona chu an han chira zona zalai ani boka achikim khop mai Melissa le thlen te chuan an thiam te chiam lo Alex ro aziak ngal molmol maya veng tu te chu an that chiboka lelama chuan CCTV muntina anda deuh veka ven uluk te chiam po tu lan tilo niang Anton potum se ahar sa jok mai thei ti chu an ngai dan ani an han ti don chu mon ti lain Alex chu a chang zo tamai da ka khat em po chang lawa da ka thum chung hun an nei kha nia paper chu do kana chuna wada midang ho chuan makan tia an ron en deuh thup mai Melissa te pe ka chuan aza ve pon da chang chi lo Alex chu chuaka hadam takin oma midang ho chuan a thiam lo lutuka ada top ni duwa an ngai Melissa la hian amit lak atum ni na ngai thlap boka khatia handa ma khan Melissa chuan aron enanga he avan zo ma ti abe se wanga zo ma ni angai tlat ani hetiang le mai tuwa heng lai local register na man te ui lo nge ti tok te pon oma troi po khan ang lela a thiam lo lutuk ni tuwa nga ya a chana paper chu han la loka bol hobo ma chuan vom lu mai atum ma se chutia alak pa chuan blank paper mai ani lo Alex chuan alo zia khadul mai ti chu amuta chu mai ni lovin avai na chang veka a han chiang thuak thuaka a chan na la chu adik vek le ngal ati dik lo om chun chu question an chu sualami a siam that le na chawani amak le mai hetiang zone hi chu doctor senior tampo da ka khat ai tam chu hun manangai khimang ma se Alex chuan da ka khat po agal main a chang zo veka a chang zo satlia ani lova a chang dik vek ani exam result hi laida nga puan tu ani bok ti chuan le exam ho zong zong chu da ka thum nu chuan an zo fel tabek chun thil ei tu ten an han wak dak phota result pon le hal mai tu ani wangin an wak la hlom lova laida nga lo ni chuan hola chuan an lut khom le tabek Troy le midang ho po chu an kon luta ti chuan le an result po chu an kon keng hloma Melissa le midang ho chun zam khop mai pakhate ten an sema mi sum ni paper an sem nu po chuan mark sum sari tonga mark sum red bor ve lai mu chunom veya ma se a ai sang mun lom lo za ai tam mu anom thailo om zia chu an la tling lo ngal zel ani ti chuan an sem zela nakin deuh chuan za pasari muten ron om tran ta za som pathum za pariat an sui zela a then kutan benga chutia zam tak le bogo rit taka anom lai chuan
Melissa za sum thum mu ala ti thabek ome an kon ti ta chu ve na mi te chuan heu awan thiam mak za sum nga mak za sum thum tin an en hu mai Alexa chu Melissa chu na mel deuh ko ka thiam in ti tak chuan paper chu avala ti chuan an sem zela da ka khadon nu chuan an sem zo ta ma se Alexa chuan paper chu adong ve ta hau lo a kon ting chuaka khongain ka paper ka ladong ve hau lo mai a kon ti ta midang ho chu an kon hoi deuh thupa Melissa chu in sum zo lo imhutliam lutuka an pe du ting tang lo che ni kha a kon ti chuak midang ho po chun nuya chu an ngai dan ani ve tho Troy chuan lo en rana Alex chuan enting ya chan don alo ngai chang phota ma se Alex chuan chu tianga ti tu te lam chu angai poi mo lo veng tu te lam chu en ran meya chuta Dr. Troy chuan Alex ipe pakidon velo chan i khemi lo tak mo Alex chuan khenang ka exama ka chang ve ka paper chu ka mulet ve du ni atia Dr. Troy chuan ipe pakin mulet lo chan chu hi ni a chan chu i an ton ngei nia kan hriat awangin paper khai dong ve theilo atita chuan en ton po ani satlia lo nangma chan nirwin chan savek ikengamo heng zona te hi khe savek anita lang antilea Alex chuan a khethiam lo khop mai enge omzia atia Troy chuan a omzia chu ka khabik lo le ma se he exam hi thil mai ani lova ram pum huap thil ania chu wangin question paper hi tuya man hena tongin ilo nei lo kani ngat chuan a frem na po na vio do na ni atia chuta Alex chu angoi de wangwanga Troy chuan le ithil ti sual chu in puang la ti chuan a khrem na po ati nep deuh dan te po a umma na ati Alex chuan thil ka ti sual ti fin fiana ineyam ni atia Dr. Troy chuan mi pa ngai tan full ma ka mu theilo I hun man chung zong nen ien to nemo ani lo pon zo nei khesa ni ngot lo chuan thil thei ani lo atia chuta agon kal na ya hetianga mi bum mang hi kan du lova chu wangin kan ngai serious view ania atile Melissa chuan full mark mo atia anuya thil thei lo to pani chu Alexi Anton tu po peila Anton thiam kheng lawang chu tiang vel chu nia chu wangin adik theilo ni alo ti ve Alex chuan full mark ka mu chan chu ka thiam vek wang ani mai lom atia Melissa chuan Alex in puang mai te ita na thazo kang Antonemo zona khesa vek lo tan chuan full mark ka mu theilo atilia Alex chuan ka sei tuang khan ke Anton lo chuan tu manin pui bok hek lo engti kong mai zona ka khesa theidan om lo bok atia ni e adik chi amai engti kong mai question paper hi lo khiat lok sa theidan om lova a chan chu min chi khang in an set kha an chhun khom le veka tuya ma chuan lo khrit poni se an zona paper hi mun nga thena nia mi chinga in an set ti na ni chu chung zong fred vek theidan om chhun chu a set tu te mi panga kha in khil ti vek angai don ti na nia chu thil thei ani lo ni Troy le midang ho chuan Alexa chu sei chu adik ti an khia engti kong main zona zong chu lo khriat lok theidan om lo ani ti chu an khriat pui ve vek tho ma se Troy chu an ding chuaka kha tak kha ni kan khriat du chu engtin nge zona zong chu ilo khriat lok theidan alo ti lea Alex chuan in hel boy lovin in du zona chu min han zot leula ti chuan kalo chang thale nge chu tiang chuan a chiang mai ome atita chu vele Melissa chuan chu tiang ati chu a tulna omlo lo ti wat a chan chu Melissa hi diktaka sei chuan ai Anton awanga pakhat na ni Melissa jok chon zot let veng ti hlawa a thota deb mai Dr. Troy chuan lokin chu thang a thiam nge thiam lo kan te sang atita ti chuan exam na tel mi lo ma se pakhat na ni theitan chuan khriat ngei tu zona than khat te chu han la chuaka Alex ma chuan da a ti khan le heng zona pathum te hi minute som panga chungin han chang te
kan zawa in kan en vek chenga I chang thei vek ani chuan ian ton lova I thiam tak tak ti kan pomang atita Alex chuan an hial lem lova a pena la a thua a ziak tamul mul mai veng tu te mai pon ni lo midang ho zong zong chuan an en thap a en ton lo ti chu chiang thokhat viawa Malisa chuan a thiam lo a ring sa chuti lai na thiam tak mialin ti na hlau thon na chu ala reng tho minute nga vel chau huna mang akon ding chuak le ka zove ati tamai doctor troi chuan I hun za ve pol la kal heinem ti na paper chu lak saka chuta a han en dikta ma si Alex chuan a chang dik vek a chang dik mai pon ni lavin tu ma no siam sa ne mo tu emo zia sa ani emo chu tiang chuan a ziak lawa ama on wat leo liavin dikle fe boxi chuan a chang ta vek mai chu mu chuan makatia a chiang no na makatil tok chu a khur deuh ta lak hian ani hepa hi mithiam ani tak tak ti na em ni le Mr. Senon hena khan Alex chu a en tona wangin kan pai tamai tin galo soi ma sa to sia angai tuan na chu boyfriend ta chu ta pe pa chu hlom top topa pon lama chuan a vom chuak ta pop mai Manisa chuan a thiam lo ka ring nga alo tia alo ni chuaka midang ho po chuan a thiam lo wangin a pe pa chu troi chuan a vom chuak ni tu ran nga ya en ton chunga pas chu a zak lo hle mai an lo ti ta Alex chuan nga tinge ka chana kha tik fik ani lom ni ti in troi lam chu aba pan nai chu ti lai tak chuan Mr. Senon an ho tu pa chu alo luta Alex chuan lo din hwal deuh thup mai ava mu chuan enthil nge thleng ava tivata doctor troi chuan Mr. Senon ka zo na ho kha a chang thei chuang lova ativata ma si Alex chu lo tong vata chu dikan ni lo a kon ti ta Mr. Senon chuan ngoi te u mi zong zong khriat la ya in ho boy hi tholove khongai min lo bat chwa san phot mai ta che ani lo chuan police ma in soifia ma yangai don ania atita ma si Alex chu chuak du mai bik lova Malisa chuan Alex du tok te hetianga midang ti boy hi tulna lo zelitan pha don ani o tuna hianin puang mai te alo tia ma si Alex chuan chu chungai pui mo lo Mr. Senon ka soileang ken ton mi lo idu chuan tuna hian nang ma ngein idu dut min zo thayang ka chan thei lo chu chuan I thu ka zo manga ma se ka chan thei chu chuan ka dikani ti hi in pomanga yang atia Malisa chuan Alex chu a ta ni na ngai ni chin mai khan chu tiang deuh chu an ti to thosia doctor troi po chuan Mr. Senon chu atul to lo ni chin mai khan zo na pathum ka pe a ma se chu ta po apa so to chuang hei nem atia Malisa po chuan Mr. Senon Alex hi Preston University akal thina nia medical lam hi akal bing na ni lova biology student chu ni ngai mai ma se doctor line tak taka akal lo chu wangin ka khachiang ve tok test non pongai to lo alo ti ve a Alex lam chu hoya Alex in puang mai te I chan chin chu a khachiang ber tu kaniang chu wangin alat lai ma hian in puang lo la khrem nei tok lo zo kang tin du sak mel tak chuan han soya mi te chuan Malisai thu sei chu adik ni tura an ngai vek bok troi chuan ni chungin Alex itlom toem nge ila tang zel don alo tia Alex chuan kadin na chula ngai zo na min zo tula kalo changang ati chuta doctor troi chuan voina khoi suna an tel tak lo ho kha alo nual khang mang khan idu chuan ates non theyang din Mr. Senon nena chuna soya Mr. Senon chuan a try chu tiang chuan kan ti yang chuan I fail ani chuan tuin nge question paper pe che I soinga I pass lo chuan mi zong zong khriat lai hian ilaka ngai dam kan dil don nia atita Alex chuan nie a thalom atita chuta Mr. Senon chuan ton chum chu paper a iziak don lo nia whiteboard a khian kan zawai hmu thei turin iziak anga ti chuan le marker hello peula atia Alex chu marker an pe a whiteboard malama chuan avading taran mai le
Alex chuan ni e a thra lom atita chuta Mr. Senon chuan ton tum chu paper a iziak don lova whiteboard a khian kan zawaya hmuh turin iziak turani atita ti chuan le marker kan pe a whiteboard ma chuan Alex chu an din tir taran mai ti chuan natna hming pakhat an soya chumi hriat theina le alan chhuat dan te a en kol dan turte ziak turin antita Alex chuan olsam takin a ziak ta zungzung maya a hriat belsa ziak ang mai hian chol map lo chuan a ziak zela adam doi te thlengin a ziak chuak ta vek mai Alex thil zia chuan chianga mak antia an ngoi ta dak maya medical board member then khat te po chuan chu an muin Alex chu mak antia Dr. Troy phei chuan engtin nge hriat thei zawk a ron ti chuak hialani Melissa po chuan Alex thil zia te chu adikani ti khatur khop chuan a khevenial nuala Mr. Senon chu alu alo bunga ngau maya a chang diklat mai a ron ti chuak ta chuta board member zinga pakhat chuan engti khoi nge doctor ni to engtin nge olsam taka izi azungzung thei zoka anlo ti Dr. Troy chu lo dingin Mr. Senon zona dodlia kal levat phatila kan heng zo vek ma hian a ron tia chuta Alex chuan ni e adot chu han soi le teule atidea tuna se chuan Alex chu an ring zo ran ta zona dang chu Mr. Senon chuan han soi le a ton tum chu zona po a har to khop mai ma se Alex chuan zona har tak tak te po chu a channa a ziak chuak ta zung midang exam ve te po chu anin hmuniam te roi mai Alex chuan ngai sanga ti chuan le an buaina chu a re ta Alex chuan Mr. Senon ti khan a chiang ta em ke enton lo ti ro atia enton lo ve alo ti vat ani le question ka khesa ti khale atilia Mr. Senon chuan kan lo khesulani e thiam na liao mangin I chang ti kan khato e atita ani le ka mak mu za chu min pom sak theironem a han telia pom te rang mai tuna chuan I result po kan ziak lut thlapang atita chuta aron chibaya mithiam takani ti kan khato lom mamo inei pho chuan mimal tak point min ron pan mela min lo ron la ka thei chin china chuan ka lo puyang che atia board member dang te po chuan ni e trompui theina che kan nei pho chuan kan pui khe me lo che nia an lo ti sap mai chuti lai chuan Dr. Troy ve thung kha chu angoi ran maya Melissa po angoi dak to anzak maya Alex chu athiam tak ti alang chiang ta boxi chuti lai tak chuan an zinga pakhat chuan pon lama Alexa an sor paper an vom chua ta kha a ron keng lut lea Mr. Senon hi Alexa an sor paper ania Dr. Troy hian adik lo tina vom chuak ngal a ron ti tamai Mr. Senon chun han en chianga alo dik vexia chuta Dr. Troy hena chuan nang po hian Alexa hi lo isi kan mo hei a chang dik vexia engwangin nge adik lo ti na chua chalta in na hi itlin lo ani hi State Medical Board atang hian ban ngal ininga license po hi ti top ngal aniang hetianga diklo ta ka ma ni thunei na man hi board chuan arim tingai lo ati tamai leva hola vain ngai to chiang la license nei let dei du chuan dil na mumal tak the lutin abula tangin on apply de mai don nia ati tabok Troy mai chu tron maya rai po aum theilo midang phun sup chu ngai thlangam to lovin rang takina chuak ta ngala chu vele Melissa kha on kal ngaya kalompui le mai che hetiang thiam na hi ilo nei rang ti ka khami a lenem tikha chuan min ron zui zel po nila ka hau to mi lawang che atia Alex chuan kal mai te tin a polite kwal vel pe to lo aning vengang to ni
Alex chuan ama biak po theina tur chu ho tu ten hena chuan a pe a ti chuan a clinic lama chuan a let le ta Stevie le midang ten hena chuan a voi khatna chu a passport ti asoya an zawai chuan an hlim khop mai ho ilom tiangu an tia Alex po chuan niamole ati ve maya ti chuan zanre e khom tur chuan an in siama an in peitol hlom khop mai Alexa man ve me chuan an ni chu an loin re ti thap to Alex chuan bom te hi a ron kenga Sophie chuan engthil nge ni damdoi chuak thakam ni atia midang ho po chun local khom deuh tu wa Alex chun hual deuh lai maya Alex thil siam chua thatak tak hi an clinic a hian an hmang tong kai meka thil thak engam tak asiam chuak le ton hin an ngai Alex chuan chemte hanla candle hna chuan I laulo tu ko ikut khamin ron petele atita candle chu atim dewa ma se Alex chu a ring to ka akut chu han pe a Alex chuan zaya han tuma chu ti lai tak chuan an clinic kong khar chu a ronin hong ta thuai mai me che pakhat hi lo lu ta khongai min trompui teu trompui kan ngai doctor ka fa hi min trompui te a ron ti ta chul mai clinic chu an khar to wa ma se emergency a chuan an boi pui tho thina wangin Sophie chu vakal nai wata chunu chuan a fa kum ngami vel hi a ron puwa midang ho chuan an ron zui bok a chung le khatte an niang a then chu an thom no chuan thi sen te kai deu noi boka doctor khongai in ka fa hi alo ti ve chen bok thi sen a chuak na sal tuka kan ti top thei si lo atia Sophie chuan khoimo tina la tha mutna chuan a han mutira chuno pang oma chuan kak thuk angreng tak hian ein rin tha apum vel thleng chu kak tha a thi po ala chuak ni kho khalo vin om towa Sophie chuan he thili ang wange ni atia chunu chuan TV ena chuan a TV ena chun doctor hian mi an zai lai vel hi alo langa ama hi doctor ni chak thrin takania ti chuan a toys ho mang chuan TV a hmuang chuan ati vezel thrina ma se tun tum chu choka chemte tak tak avala ta ni ti chuanin a che sual ta ni etiang hian alo om ta ni hi atia Sophie chuan a kak thuk le mai thisen a hlo na sabok si thisen kan pek watangai ni chuan damdoi in lian zoka in kalpu yanga yang keini an kol na te hi chu emergency tak tak atan chaw ania adam felvek theina tur chuan damdoi in panga ya in kalpu yangai don ania atia chuta tunu chuan damdoi in chu kalpui kan tuma ma se athia chuan hnem to wangin athi man kan hlawani atia ole thae athi chuak hi kan ti gai photanga ti chuan damdoi in lam chu in kalpui don nia tin Sophie chuna changa ti chuan a thom ho chu han phela akak chu alo thui hle mai taka khoilai tonga han en kol tran tu nge po khria thiam ha Alex chuan uluk takin alo en veya khoi mo ke man kan lo tiange atita chuta Sophie chu tho huaya nungla ma chuna tola Alex chuan no pong om chuan han en chianga a hliam chuna ve dewani hi atia le na china kan dam doi siam tharam bom ka on ken kha lo la teule oil mangin kan ti gai donia atia ma se chung tu chuan kapu oil mang chuan a gai theilo kini point ti kan tuma ma se thi sen hian achia zople zela a gai thei tak tak lo an lo ti leya Alex chuan a chang lem lo lo phot mai teu atia lungai su a thale mai don lom ti an bom lo ken chu an honga an zawai chuan an en ta thap mai Alex chuan a chunga oil le powder ni om tak in chopol chu ahan chula ahan phul kwal vel boka a chul na le phul na piang chu a gon hil deuh ta du duak mai hian alanga a kakte po chu a pot chip le deuh vek emmani ti tur hi ni chu thilan mu chuan makan ti khop mai chu tiang ang dam doi chun lam hungai lo no pang po chu a thok da na dik chho ta dewa chu ta Alex chuan
he thil hian thi sen chuak lai second thum chungin ati top theya second som chungin ana achok theya ti chuan minute khata galmeu chuan akak po apot phui le theini ati ta ti chuan da kar som ni palia chuan adam ti ti mayang ati bok chu thuan khriat chuan makan tia an ang deuh ho maya engtin nge chu tiang chu ani thei khoi tonga siam nge niang Alex soi ang tak tak chuan hil deuh duak mai bok si candle nena chuan towel lo lala athi hi khofai ro le atia athi sen luan to na nu te chu han khofaya a hliam lai po chu Alex soyang tak tak chuan ain pot chip ta chai maya amak nge mai minute ni vel bak ala liam lova ma se hil duak to chu dam doi chu midangin an khet huna chuan an va han du don takem candle chuan hei hi engdam doi nge ni ngai ati chuaka Alex chuan trauma medicine tin a hming ka phua ka siam zon po ala gai lo ati maya minute som nu chuan Alex chuan ti khan in ho puyanga ti chuan arang theyang be kan dam doi in lama in kalpui bokanga keini chuan khami chin zong kha kan en kol thei ani khie atia ti chuan Alex hlo tlin na lom na nei tur chuan an let le ta hloma no pang chung te po chu pon lama an chuak ve ta Alex le anau te chu bar pakhatang kala chuta chon zu ten ina an lama hlim takin hun ten manga abulluka chon hotel changkang tak a oma chuta chon an riak ngal bok zanlaya chon Alex chu zum tu ren a tho an hoi thla pon lama chon me che pakhathi mi pa pali hian an lo kai ku titia an no kal deuh tot tot ni hian a khia chu chuan an mi ta la a enjoy zela man mo da che zan khwain hun kan nei lo nia a mela chu thopian le ngal tin chung mi pa pali te chu an ra deuh nok nok mai chu mei chia chu an man ni nge hian alanga asam chu na mel te chu a hlia deuh veka tunge a khia thei chia lo Alex chuan lo vain rol ngot po chi na khet lova ma se uluk tak chuan a enjoy zela mei chia chu tal chu atum ani ti a khia thei adu lo chungan man ani mo ti a khathiam ta ti chuan chan chu anga in a khia avapan nai ta chu mei chia chu tu dang ni rawin miria mi khania chu tiang anga a mu chu makatia alan dan chuan a roi mel le bok avakal nai zela hei thuan te u avatia Alex chun lo en thap tungei ni min kon ti boy su an lo tia Alex chuan in mei cheman hi ka thian nu nia chu wangin thlaula ka du ni avatia chung mi pa te chuan Gabriel an henu hi thlanga chu wangin tu po lo ni se kan rolin lo kalangai tat antia Alex chuan Miriam chu a rui mai ne lovin damdoi mangin an khai roi zo ka nei ti a khathei thempa loin ol lo mai ro ani lo chuan ta na poyang tin an zinga thu deuh melber chuan asoya Alex chuan ngatinge hetiang me chepoi soiro te in man ri ngota in tan a thalo zo ka sin atia an zinga pakhat chuan adu lo sung kan foi don hleinem me che mel tha te chuan kan zinga oman du veka lom chu chi khathiam pha ve chuang lawang lo tia Alex chuan engpo ni se thla phot mai teu atileya deklan chuan Ivan in omeo min ron ti boy wang hen ngai dam dil zok turin isin atia Alex chuan a rokin akut tum chu hum tran in kal tir don lo mo atia Gabriel na mudu si rom chu wang chuan kan kal tir thelo kan kal tir dei ten dik nang an lo tilia Alex chuan a try ma se khoya ma in khoi ga kan ti tlat lo atia ti chuan hun kho gal tam lo chuan Miriam chu chhana watuma chung mi te chu anok deuh dora Miriam chu potsona chu ta deklan chuan heu he pa hi khoilet ve ta cheu atita midang pathum te chuan Alex chu anron man beta Alex chuan a khoilet vea anni tlema roi deuh to bok chu an ding he thevak lova am pai deuh khat khat maya chemte anron phora Alex chu vi anron tuma
mà se Alexa chuan ol som takin alo khoi tlu pop pop mai adim lem lova Declan chuan a thian ten an hne lo ni tia khiatin ama chop chop chuna kon kal hnaya Alexa chu han khoi ve tuma ma se Alexa chuan a oma lo thama chuat lama chuan a pai thu da thok mai Declan chuan in ti cham hle mai mo ma se ti sual don khop game ani chau hi kan nilo ania kan thian ten local pel don ti chuan in chir wang wang mole atia ma se Alexa chuan a oma chuan atlo popa zangai na tel lo chuan a hnek ta sia mai chuti lai chuan Miriam po chuata abok thopa alu haira thuka ading theilo ti chuan Alexa chuan an zawai chuan na takina khoi zela Mika chuan eheu insul chui thiam hle mai mo ma se insul thiam na hian engchen nge adai don kan enang chu tin aron pan nai ve ta ti chuan Alex chuan an zawai chuan na takin a khoi zela Mika chuan eheu insul chu I thiam hle mai mo ma se insul thiam na hian engchen nge adai don kan enang chu tin aron pan nai ve ta hun chu nei la inun na lak kadu ma se Gabriel hena I thian nu hi kan hruai ngai sia hun ka nei khri lo ni mai te se atideya ti chuan Miriam lam zawk chu apanta Alexa chu ron tho vatin Mika tu khuma chuan a ron pet pop maya chuada chuan atlu ta thok mai ai ring man lo boka an nar chu a so thi zoi zoya chuta a ron tho chuak le a a thai hun ka nei lo ka ti tak nangin hun chu ka nei de si e inun nu chu zanina hian a top nga lang atia ma se Mika chuan Alexa chu a khoi ve man lo Alexa zawk chuan a oma alo hneka atlu le ta Alex chuan tu te ngei ni chuan tu tan moin tho chiang takin soite ani lo chuan a ai na in ka khoi liang che atia akut chu Alex chuan aga saka min chang ro ani lo chuan in ko thika titliak vekang atia Declan chu in sum zo talo ichak lawang Kambos chuan mel fret thil ti thei tak tak anei gos ho nen po an thok ho atia chuta Alex chu nuya in boss nena chuan Jack bar VIP roma kalong ha kang ti in lo soidonia min khoya du chuan chuta chuan kalo omang ti chuan in thiam pa hi kalo kol bokang tin Mika chu aman beta VIP room lama chuan a thelu ta ti chuan Miriam po chu pom kanga VIP room lama chuan a kalpuita ni kho Halloween la oma azoi veka chuta a thian te ho hena chuan thil thlendan chu a khun kwa zungzunga candle hena chuan zanin hian engpo thleng thei nia phuba la turin an ron le le mai thei bok chu wangin Stevie hi mun him lama vakal puita che atia an boss chu a local nge aringa lo nga adua ma se Stevie chuan Alex chu ngai to aviau Alex la chuan min ngai to su ati ta thawangin candle nan chuan mun him lam chu an pan mai angai ta ni candle po chu Alex bula omadua ma se tun main go society a lo tel ve to thin sia Declan Khan gos honen anin thunzom thote asoya chu wangin candle chu om ve lo se adu zo kani Alex chuan Miriam chu ain kol hal wat wata damdoi manga an khai roina te chu tirai turin athiam thil te chu an mangle hal wat wat bok reilo ten hu chuan ma aron son dewa aron har chuak le a ma se ala chaw viau mai aron meng pe ve tona tui ala a mai te han khuk fai saka tui thiang hlim mai in tir boka aron khu khak khaka ala haron vak lo nangin ni khuwa aron khret hu chuan tu tengei ni min khoi su aron ti chuaka ala che ade ubol mai Alex chu nam suna theido chuan plan chia da tuma ma se Alex chuan keima kanelom Alexa min hausu engkima thovek atia Alexa mo ini tak takem aron tia
chuta akon kuwa Alex kalom lutuk min chan him ti na em ni atia ataksa damdoi na tho wang khan ala vai de roya akho mu po ala fi amanglo in thian te nen inom dan kha apa ngai lo de win ka khia ka kon chanta che lo mole heta hian ka khwai chia ken kol chia poi ti lo ka be sei atia anuya chuan thil thleng dan kha enge ni isoi fi athem khang mi te nen khan engtin nge inom ho thei dan atilia miya mi chuan eden apple siam dan min khil kha khami mang khan kasum dong ta zela kan company pon ma son pui zel chuan kan wen siam chu achung nung zela company pakhathian tho pui tan min ron beta poisa po tam tak min offera ti chuan imbiak na nei turan mai chana nge mai meeting kan nei ta chu meeting a chuan inram siam na lian tham tak mai kan nei a kan company tlak chiat na zong khai chuak le thei khopa poisa tam kan sign nana kalom lu tuka kabodi ka tho chu ho turan ka tia ke chu inti thoven pa le alom na ni pa formin ba khan ka kalta ka thian te ka phone a ka thian te nen chon lim taka hun man kan tum line khang mi te khan local ta min ron bia khoi ange mone min hoen tuma ma se ke chuan ka thian te ka hak me ka khoi ama ka kal thei lo tin ka lo changa ti chuan ang kal ve le mai boka ma sen hu dewa mi ka nen khan an ron le le a ga buela na hru che a ron tia ma se min kal son turin ka tia security ho chun local na ya ma se deklan khan security ho chu athunun ta ti chuan nuam ka ti talo howat ka tuma ka handing chuak che chu ka luon hai ta thut maya ka pai deuh khat khat maya nichina kanin biak lai khan ka hulo lain ka intura enga mon telani ti chu ka khathiama ti chuan le min khoi chuak ta tha ka nei tami alo din po ka dingil theilawa ka lu hai box si tong tak ngel po ka tong hle theilawa chutia selai chuan a mera chuan thinre mani ti a khia thei Alex chu omlo se din mun chu che khopang Alex chuan an la du tok mai don lo nio a kon ti chuaka tu te ngen ni che I khrem ni atia ka khoi mai lo deklan khan security ho kha athunun vek theya thunei tak le thil ti thei tak chu an ni nge yang tu te nge tho pui ka khoi chi alo Alex chuan tu te ta na thok nge mon niang le a kon tia mi re mi chuan ka hin dan chuan tho ton chung ko ta na thok ani ka ring ma se Ferdinand tho ton chu ani ka ring chi alo midang mi thakan ni ma na an thil ti man kha tel se ka du khop mai atia Alex chuan nui ta kalo omna tu ka khil vek to an local le nge yang an thil ti suan man chu an hu don alom atia tho ton chung ko ho hi chu an nin omngot mai ti na ngai tu chuta minute kan hu chuan an ron le le thuai ka ringa idu phot chuan lo ba ho phot mai ta che atia mi mi chuan nang po ikal bo don lo te chuan ka hongot na chan tu om hlei nem ka hlau bik hlei nem atia Alex chuan ni chu ni bio mai I thu nia ma se trampui tu te lo wa au zok la lo wa hola a thain ka khia atia heti lai hian detlan le anau te chu Maria bula chuan thil om dan an report me ka kan tum kan hlo cham mi pakhatin min lo danga kan hne lo atia ti chuan kan zun mu theina tur hmuna soi boka Maria bula chuan dot lemon soi tel bok Alex chuan anin rin lo laina be thuta an che ve man lo ni nan soi bokani ngat ho chuan chu thu chun khriatin makan tia thor ton chung kwa chu tuin nge mo anin rin lo laia be duang le an kha cha khop mai meka phe chu go society lam mi ania chu po ku thla ka nia tuna a kheng mek ne nan soi bok chu pa chu tu nge niang an kha cha khop mai Gabriel chuan tu te nge kan ni in soi chiang lo vem ni alo tia soi chiang e gos kan ni thu po kan soi fe kalom ma se enga ma ngai lova atia chutia ol sam tak maya soi sak an ni chu Maria chuan a kha thiam lo khop mai
hetiang ani ta chuan go so hian min rin na bo vek don sin a kon ti chuak ta Gabriel po chu thin rim khop mai ma se a in sum phram phrama phuba kan lak ngai ni lungai lu tuk lo la che che chang chu om thina lom ma se hetiang rang he kan ni don lo tin Maria chuan a kon soya tho ton le gos ho kan tho hon hu hian thil kan ti theile zola chu ti la ya mi mal taka min chongam le a om na tur thlenga soi thlap ngam chu tu nge mo ni le thi a cha ka ni nge yang ti na soi bok Declan chuan Maria chu pa nen chuan tho ton chung kwa hian boina an lo nei to mai thei bok atia tun ma kan mel ma mu tin Maria chu a han ngai to awang wanga eng tia kan mel ma nge niang engang mi khing nge ni tin a zot chiang le a Maria chuan an soidan atangin mi pakhat ve mai chu hlona nei lo chuta an zinga pakhat chu akowa Maria chuan chu pa chu wazong chuak nga langu chuan Gabriela mei chedu tak nen chuan wan khuai hola lo chama thiang lo atul pha chuan anun na po la khre su atita te chuan le Jake ba kan tia chuan an vakal ta hoi hom na po om lem lo engen kon ti don ti ho po chu an khoi ta pop pop mai ul fan ti chu an khoi tu de ba kan ni vea VIP room lam chu panding hala kong khar chu tlo hong pop mai sofa chuan Alex chu alo thuran maya apula chuan mika kha ni kho khalavin chuata lo om ran bok chu chu muin ulf chuan thian pa thil poi takiti ni atia chuta Alex chu kan tho in on thleng ta mo tho ton chung kwa tangin in ni kalo ring ngota chuan pu ba la turin in lo kala ma se chu chu thleng don lo atia ulf chunuya trong kama chu ni cham hle mai ma se tharum lama chun tunge chakso kan khiyang chu atia Alex chuan thor ton ho hian an ni nan hai ni an tla cheto ti hi pom se gos ho an thau puya wang hen ro pui da ta viau tura anin ngai tlat maya hei hi an ches wal le na dur po ni atia ulf chu kan kal haya thor ton ni mu sit man chui mu don ati Alex chuan a hlau lo mel khop mai ngoi te eng thil chi nge in du han soi phot teu atia ulf chuan kan pi thu pe kangin helaya meichia ikol kha Gabriel hena kan fuai don atia chuan chu chu kan ti main nang hi zirlai kan zir tir don bok che ani atul chuan inun na po kan lamayang nang ma mai ni lovin nang lei chung te I thian nai te zong zong po kan khoi tel vek thei atia Alex chuan a hlau an ring deu ma se mela chuan hlau na eng ma chuang lo sofa chuan a han thu le deu dar dara in pitch tu nge ka khoi hau lova a mingin soi theim a han tia ulf chuan chu tianga chan chu be sei lo ngun devin lo ngai thro tu nge monen khriat le tin Maria ming chu han seya chuta Alex thulai chu va pan na ya a o ma chuan han tham tho tu ma se Alex chuan aban re ka chuan a ron man ta chat mai maktak main aban chu a ron za chuwa ya ka kan in manang mai hian a khur dat mai a che thei tami alo Alex chuan a maya tak chuan ena midang ho chun ron kal ngai vat bok ma se ulf chu ala tha lo wangin an ron khoi top ngam bik lawa Alex chuan Maria hena chuan valet leula min ron ti boy to su se chu chuin va soidon nia atia ti chuan ulf maya tak mai chuan heka an na ka tong chuan thiron chuak to zoi mai thor ton chung kuai chonga mani mo ila in chir don dungai ni a ron tia ke ma mo ke chu doctor mai kania chuan nang ni ai chuan ka huai sen bok atilea ulf chuan tungai ni apoi mo lo ni chu inun na kan la dona chu chu ni mai atilea chuta midang ho hena chuan that ole atia anral thuaman phawa Alex chu an pan haya anin sual chu ni tarang mai Alex chuan chung mi te chu lo beile ta an chem sei takken te chu alo bum zela chuta ulf chuan a pistol pai chu on phawa ma se Alex lamatin ma chuan Alex chuan a ron tlo le man aban chu ti tia sak Alex chuan
tu te ngai ni ka ngai poi mo lo ma se khiau la ka ti chu nang ni in lo lan ma hian mi tam tak nen kan lo in ti buai to thin thok ton chung kwa ngei po hian min ti buai fo mai ma se tun thlengin atlom zo ka la tong ngai lo atita chuta ulf nena chuan in pi chu phonula mika hindu chuan ama ngei local se mika le nang ni ho zong zong hi ron khuai cheu ro se tuna khan phone halte atia Alex chu sofa lama chuan a let leya ulf chu aban ding lam thlia wangin du than tur dang nei to lo thelo chuan a phone chu phonga Maria chu phone ta Maria chuan hello ulf ngatinge in vakon let ha ve lo tia kan tu mangin thila kal lo dewa atia Maria chuan ka khathia me tin achanga mini som nu vel chuan VIP room lampan chuan Maria le anau te po chun ron kal ve ta nge Gabriel chuan an hunga ron zui ve boka Maria chu manin ring tok takin room chunga chuan avaluta ma se chhuata chuan anau te liam tuar ho chu an lo le deuh nuai mai Alex chu sofa chu na ro thu van mai chu muin Alex chu khoi ve ngal mai adu ma se Maria chu in suma Alex hena chuan nui chungin ka message khai ro mu ni mo atia Alex chuan o mue ma se soi zoi da tuka ring deuh lakin kanin soi tiang na lama anin hliam ta dewani hi atia chuan ke po ka message chu i do mu ni mo ati let ve khera Alex chuan a hlo mel khop mai Maria chuan a that na sat chu muwe chuan tu na hian min khoi turin emni min ko atia Alex chuan nilove ka tha ka mang thlon don to lo atia chuta nui chung chuan heu heti ang khopami pamol hi kala mungai lo ithil ti zong zong man hi mudon tu na hian he building hi ka thun huaya towa kanau te zong zong po pon la man nang ma chu he min ne thei ring an ni atia Alex chuan chu tiang zon chuan ka lo ngai tu ngai mi lo atia chuta Maria chuan engpon se khoya nge mei chia chu han ko chuak te nang ma kan chin fel huna Gabriela na lo in fiam pui ve chak dewa atia Alex chuan chu tianga in fiam pui tu ka du ta chuan bazar lama naute le matamalom mi khring hi in fiam pui tan an mangai thleinem atia chu ti lai tak chuan Maria mi chuan ka chan chin in soilain ka on nang cheu ni mo a kon tita an hunga chuan bodyguard a kon foi ho chuan an kon zui ve ta tham boka Gabriel chu meng pho khop mai nu tak ilo lang ve ta mo ate chia chu Maria mi chuan ngoi mai te atia amaya chuan a beng sok ma se Gabriel chuan a khoilet ve lem lova chuta Maria mi chu Alex bul na ya chuan a vadinga tuna chuan thorton ho hian Robinson chung kwa poin khoi ti khiaula kanin ka ga indo na in puang ta ti in hedonia atita achun zom zel chu episode tot le